Ephraim VP Hnamte channel ah kan lo lang leh e. Le zaninah hianin kan titi rei ta khawp mai a, ka aw pawh chhang tep in ka hria. Mahsela kan sawi kan sawi duh. I sawi tam lutuk lo. Kan la sawi tawp lo. Hei ka pu hian Israel ram chanchin te kha a sawi leh duh a, kan sawi leh dawn a. Mahse chumi hma chuan thuhma ka rawn nei ve zuai dawn a. Kei hi Min hre vek tawh tho na chungin Lalpana min koh danah Pastor Chhuana bu te min keu tir ve a, hrui khat vuan ula ka then kai ang chu a tih kha Israel na a ni tih kha 2016 chho khan kan dawng a, chu chu ka theih angin kan puang a, chu hrui khat vawnna Israel na chu ka puan theihna tur a nih chuan kei lah hi mi tawng duh chi ka nih ang hian Pathian hnena ka tawngtaina ah pawn ih Lalpa mualpho a tul a nih pawn min Min ti mualpho mai rawh. Eh, tih khawpa ka tawngtaina leh Lalpa ka auhna kha a takin 2023 ah ka dawng a, Zoram pum huapin nasa taka sawichhiat leh mualpho te pawh kan lo tawk a. Tunah khan ka pu hi Mizoram a rawn kal chhan tak hi chu eh, hrui khat vuan ula, hrui khat in vawn chuan ka then kai ang chu tihna kha ih, A rawn hmu ve tlat a, kan kan thu hmuh kha a inang a nih chu. Kei pawn hrui khat vawnna chu Israel na a ni. Zofa pumpui te, India North East a hmarchhak a awm te hi Israel na kan pawm vek chuan Lalpan ti thei lo a nei lo va, Israel ih enge khatiang khan sawifiah thiam chiah lo kha kha amah pawh hian chu chiah chu a rawn keng ve a. Han sawi tan teh se, engtinge ka sawi tir ang? Han sawi tan teh, enge hrui khat vawnna kha hrui khat vuan ro i rawn ti ve tiraw? Hrui khat vuan tu, hrui khat vuan tu, hrui khat vuan tu, North East India mi te maw? Chu hrui khat vawnna chu enge? Israel kha i ti ve tiraw? Hnamah har tur Israel i ti tiraw? Aw, kan in ang aw. Aw, Joseph thlah te kan nih zia kha. Hei, North East India hi Sinlung suak vek kan ni a. Joseph fa te vek kan ni a. Chu, chuvang khan Mizo, Zofa, Zoro tih te, Zomi tih te, Paite, Simte, Gangte, Thado, Kuki, Naga tih te a vai a paih paih vek tur, paih vek tur. Chu chu UZN, United Zosem Nations in tih tur. Chutah chuan vui khat vui khat vuan tur a nia. Chu chu i duh leh Sunday kei chuan i duh leh Sunday se ro pawi lo i duh leh i pangai awm ro mahse hnam thilah chuan hnam thilah chuan vui khat kan vuan a pawimawh em em a ni. Chu vui khat kan vuan a pawimawh na san chu vui khat kan vuan anga hei UZN United Zosem Nation sia chuan UK te kan la lut ang a, USA te kan la lut ang a, chutah chuan kan ram hi a changkang mah dawn e. Agriculture te, agriculture a tam em em ang a, tun alu sela cheng sawm ngai leh te chu cheng sawm ni lei mai dawn a. Israel rama ei tuan ngiang na le helaia mi pakhatin nilenga nan thawk a cheng zanga an lo a bawngsa kg khat pawh lei zo lo oi ka va tuar tak em ka va tuar na lutuk em heti tu hetia i awm mai mai kha i lungawi maw aw i va tak em ka thu awi ta chu Ka thuawi ula nangmahni tan a ni alawm, nangmahni tan a tangkai tur nangmahni tan, nangmahni tan chauh a ni. Israel-a chuan hmeichhia mite hmeichhia te chuan mi na va ti fai a, darkar khatin cheng sawm rual lo a, shekel sawm rual lo a, darkar khatin, darkar khatin cheng sawm rual lo a, bawngsa ke i thum a nei zo nghal mai alawm. Darkar khat chhung Darkar khat a thawhna khan Tunlai chu bawngsa a to tawh a, kg a sawm nen a ta. Mahlai chuan cheng sawm te nia. Hei vawiin khan alu khitah kg ah 50 Alu te te chu khi lamah chuan ti lutuk a. Alu te chu tunah Israel ah a man to tawh a, cheng li kan pe ta. Mahlai chuan cheng khat duli ten ka lei a. Hei Israel rama ei leh dan iang nal em em mai a, ruah tui a hun taka sur pawh ni lo. India, Europe ram reng reng kha thasir lamah ruah ruah sul ta a. November, December, January, February ah ruah sul a. April, May, June, July a sul tawh lo. Sul mai tawh lo. Chu ruah a sur chhung khan thlai zawk chu a thi vek. He lamah chuan a hun taka ruah a sul a. Hei Zoram tlangram tha em em ram tha em em a awm a. Engatinge civil supply an ngat mai mai. In va tak em aw. Zofa tu ka thu awih ta chu. Ka thu awih ula nangmahni tan nangmahni tan tur ni. Kei chu a dik taka sawi chuan awi maul awi lo maw kei tan chuan engmah pawi tham lo. Kei chu Israel rama in tha tak ka nei a, nuam tak ka khawsa tawh lo. Hei nangmahni ka khawngaihna vangin ka lo kal a, dai kalna te pawh ka hrehawm ka ti em em mai a. Kawng suk ko saw ka kal a ka ken a, hetia ka hmangaihna ka hmangaihna avanga hrehawm thil reng tuara ka lo kal te pawh hi nangni te chuan nuihzat nan min mang ta mai mai maw? ZNP-a thusawi tur ka va ti ila, dar khatah lo kal rawh te min ti ta mai mai. Dar sawm dar 11 an inkhawm a, dar 12 an khawm bang vel tawh a, anmahni mipui inkhawm bang hnuah kei va kal turin min sawm mai mai nei chu. Engmah loin min ngai mai mai nangni chuan engmah loin min ngai mai mai a. Ka hriatna ka lehkhabu ziah bu sawm nga ka ziah tuna ka rawn ken pawh hi Ka thil hriatna hi a chan ve 11 pawhin van lo lo. Nangni tana nangni tana thil tangkai sawi ka lo kal ni chu. Chuan khan vui khat i vuan anga, nam khat in ding anga, chu chu du leh Sunday sel lo pawi lo. Sakhaw lamah chuan i duh duh in um lo. Ma i nam thilah chuan nomenclature hei Joseph tha kan nih zia hi hei Zoruah thu sawi tur ka tia nang chuan i hre min hriam min tum mai mai te min ti ta mai mai. Zofa te chu Joseph tha te ka ni alawm a dik tak chuan Joseph tha te kan nih na hi kei chuan sawi tur ka ngah em em phek zalia ka ziak alawm ka lehkha phek zali sungah ka ziak. Phekzali san telin witness evidence tumah nia thei duar lo tumah nia thei duar loin a sang telin ka dai lo engatinge hetia min ama mite zinga lo kal ama mite an duh lo hi nangmahni nangmah i chawh ani mai ni nangmahni i chawh i chawh ani mai min duh lo chu nangmah ni chawh na ani mai mai chu I chapo mai mai a, Moab hnam te Isai bung 16, Moab hnam te chapona a thang thawm a thang vung vung mai a. Engatinge Moab hnam te chu kei man an chapo tak mai le? Moab hnam te chapona zawng zawng hi dawt vek a ni. Hei Zoram a mi te hi chapona zawng zawng pawh dawt vek a ni. Dawt vek a ni. I chapona zawng dawt vek a ni. I chapona chapo em em a, engatinge civil supply vai hoin a duh lo. A duh ngang lo, a ei tur a duh lo. Civil supply ah in ngat tawp mai a. In chapo em em a, vai ho duh lo civil supply i ei mai mai ni lo maw? I ram a tha em em a, ram hei Zoram ah chuan engkim a tha, vaimim a tha, alu a tha, buafa engkim a tha, balhla a tha. Engatinge chutia alu kg a cheng sawm ngai leh tak mai le? Engkar sa ti dan tur pawisa reng reng leh ding. Ka thu awih ula, Joseph nama ding ula, Joseph United, Joseph Nations tiin kan ding anga, UK te nen, USA te nen kan pum khat anga, chuti hunah chuan kan ram a changkang mai dawn asin. Kalkawng te a tha vek anga, Israel ramah chuan kawng siamtu company a awm a. Chu private company, electric pawh private company, tui pawh private company a ni a tha thei em em a ni. A fee chu dik takin kan pe a, a tawk mai ni. Tunah hei light pawh hi a kal chang kal lo chang a lo a. Israel chuan chuti a ni lo. Hei Zoram a kha mai chenga in chapo mai mai a. Kham hi Kan pa Varami chuan kham hi mihringte chenna tura siam a lehnem. Kham chu sathar te, saza te, savawm te, sakei te, lasi nula te, phung te awmna tura siam a le. Ramhuai te. A ni lo em ni? A tak tak a sawi a ni, tak tak a sawi. Chuvang hian ka thu awih ula, vui khat vuan ula, Manipur-ah te North East India chuan vui khat vuan ula, i ram tur a awm tawh sa, North East, North East India map en ta che u. I hmu lo em ni? Engtia thil i hmu a, i hmu a, i hmu, i hmuh chunga i rilru, engtia nge i rilru kha? Enge a tham ta? Ka sawi, ka sawi, ka sawi lawk ang aw tan aw. I lehkha channel lo en tute khanin a thusawi kha hriatthiam a har deuh hlek mai thin a. A nihna takah chuan hnam hi a vai tawp a nih chu. A chhan chu Israel kan nihna hei tunah pawh a upa tawh si a, chak lo a, a sawi tam chuan a hah, a hah bawk si ka khawngaih tawp a nih chu maw. A thahnem a ngai lutuk a, duh ai khan hei tawngkam mawi lo te pawh kha a rawn phuh ve tep tep thin a nih chu maw. Kha kha lo hrethiam hram ula. A nihna takah chuan a hnam hi a vai si a, aw chutah chuan a hei a a compare lo thei lo chu Mizoram leh Israel ram hi i khuti lai Israel rama an nawm sak em em kha keini pawh Israel fa tak kan ni tho si a maw Israel fa te vek si khuta nuam sa deuh heta hreawm deuh kan awm kha i Israel fa kan nihna tak tak hi kan I hrui khat kan vawn a, keimah pawn ka lo au na dal miah lo chuan ka channel ah hianin Pu Lalthlamuana inlarna kha ka chhiar bawk ta kha kha a ngaithla thei chuan lo ngaithla ula kei pawn mak ka ti em em a. Pu Thlamuana'n inlarna a sawi ah pawh khan kan ram chu khatia independent independent nation kan nih a tih a sawi ah khan mak deuh maiin sap ho kan flag chu USA ah lo in phun a ting ka hria aw ka chiang chiah tawh lo kha lo ngaithla ula ka pu ina hei ka pu Gideon a rawn sawi pawh hi mak deuh maiin ih ih lo nuih zat chi ni miah lo chu a thusawi hi a tak tak a thleng thei thil a ni vek a nih chu maw kha kha hei thahnem hi a ngai lutuk a hawh sawi ang hi a tia Hei sawi ang kan ti leh thin kan sawi leh thin a, a uiawm bawk sia youtube ah hetiang ti leh ang a ti thin a kan ti leh thin a, duh ai hian mi te pawn an ngaithla tam tawk lo kan tia duh dan phei chuan mi zawng zawng hian an ngaithla sela kan duh khawp hei a zia a thil zia ringawt pawh hi a pui lutuk a maw. Hei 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 en ta seuh hei hei North East India map kha North East India map en rawh u. Engati nge hetia a bil a tho lo a sam ram lo a awm tak mai. A bil a tho lo kan pi pute thufingah a bil a tho lo. Hei a duh dan tak chuanin dik tak sawi chuan Pu Duhawma te hi biak a duh a, kei pawh hi a hma khanin enge Pu Duhawma hi kan va pan rawi a nih chu a CM hma khan Burma atangin Pu Zawpthanga a rawn kal a, Chief Minister a ni ngei ngei dawn a, chuvang chuan Chief Minister a nih hunah Pathian thu lo awih rawh se tih khan vaukhana nen khan tawngtaina kha kan va nei nih chu Tlangval OP a Zoramtharan Secretary thin leh kei leh Pu Zawpthanga kha kan va kal a nih chu maw. Tunah pawhin Masesi ka thawn ka thawn a mahse tun tum chu a en miah lo min chhang ta lo nih chu. Chuanin tih ngei na ka hre bik vak lo a, a kalphung te kan hre lo a, engtin nge va hmuh ngawt dan tur kha appointment va lak dan tur te kha ka hre bik vak chuang bawk si lo a maw. Chuanin a call te pawn an call a niang tiraw mahse chhang lo tiraw kha kha a ni ta. Pu Duhawma pawh hi aw Pu Duhawma pawh hi kan a hmu duh lutuk a, hmuh theih dan hi awm se kan duh a, kan pahnih chauh kan awm lai hianin Pu Duhawm, ka thusawi hi awi ta che a ti thin e, hriang ka khawngaih zawk a nih chu a thahnem ngai lutuk hi maw? Pu Duhawm pawh a WhatsApp ka nei a, a WhatsApp ah thil ka thawn ka thawn a, min ngaihsak reng reng lo. Pu Duhawm a kha tahan i hrilh i hrilh leh mai dawn a mi? Min duh min ngaihsak lo khang lang. Rupee siam Zoram siam siam tha teuh nang. Aw ei a ti tlat a nih chu Pu Duhawm ngaithla rawh i in India pawisa hian Mizoram i siam tha thei dawn lo a ti a dik ka ti ti khawp hian thahnem a ngai mahse Pu Duhawma hi a haw miah lo nih chu a hmangaih tawp a chhan chu maw hei kei pawh hi Pu Duhawm hi ka sawi chhe duh miah lo mi hian zpm min ti ziah zpm ka ni lo a ka ni ngai bawk lo vang a chuanin mahse hei amah pawh hi Pu Duhawma hi kan duhsak amah pawh hian lo duhsak tawp ta i Pu Duhawma hianin Thil tha tam tak a duh a, a rawn sawrkar a, a tih mahni sawi kha i duh leh sawi dawn a mi? E, certificate lem te pawh a man chhuak a, doctor lem te pawh a man chhuak a, chuanin office hun te pawh a timing a ti tha a te, zpm thil tha tih kha a lo hre teuh a nih chu. Chuan chuan Pu Duhawma hi a tha lutuk a, i mahse khang a man chhuah te khan an haw dawn a, an sawi chhe dawn a tia a nih chu. Chuvang chuan hawtu a ngah a, hmelma a ngah a, mahse Pu Duhawma hian tunah hian Ka bia ka duh si lo, ka be duh si, ka sawi duh si a ti mawlh mawlh a nih chu. Umm. Chuvang hian ka thuawih la, America kan kal rual anga. Pu Duhawman America te min kalpui sela tih tur ka hria sawi tur te tih nih chu maw? Kan panin thu kan sawi a, Donald Trump kan hmu ang a, thu kan sawi ang a, Kem ka sawi ang a, anmahin a tawng a let ang a. Chutah America rama thu kan sawi ang a, keini leh anmahni chi khat, hnam khat, nu khat, pa khat kan nihna kan sawi ang a. Chumi zawh kan sawi kan sawi zawh chuan tanpuina kan dil ang a, Zoram tan. Mak deuh chu mak deuh chu hei tunah pawh ih Kipa te chu in hre vek ang a, Youtuber maw Kipa nu Pi Margot Crossing i te kha mi te leh hei Suzanne i te kha kan inkawm ta kan inbe ta Wales rama awm te kha anni pawh Israel Ephraim ah an inti ve anih chu maw mak ve lutuk hei Israel te hi lo darh zau lutuk a han sawi tak tak dawn chuan sawi tur a tam sia ih naktuah kan chhunzawm daih dawn ami tlai tawk hi dar kua leh chan ve lo ri tawh a naupang naktukah school an kal dawn sia aw. Chuan kan siam anga tiraw? Chuan hei naktuka sawi leh tur chu aw rawn ti lang zuai rawh le. Hei Pu Duhawma en rawh en rawh. Aw khu khu Pu Duhawma a ni maw? Aw ka thal ila ka leh ka lehkhabu a i tha ka dah. E Pu Duhawma thlalak a dah a nih hi. Aw Pu Duhawma thlalak a awm vu mai. Eng Pu Duhawma hi tahan kum engzah nge nia la naupan hmel kum 50 bawr vel. Naupangte nena naupangte nena an thlalak a ni chu. Naupangte nena an thlalak a dah a nih hi. Pu Duhawma chanchin pawh sawi teuh mai a hei engtinge sawi le aw i hei Lalduhawma ka chhiar chhin ang aw. Dingteng Lalduhawma Bangkaki Neu Sateng enge hei enge kha revolution aw bung sarih chang khat chapo lo a naupangte nen ai tia thla lan chapo lo mi chapo lo te chu vanram ami vanram ami te chu mi chapo lo te ani aw pu duhawma hi alo alo fak teh mai nia chawi mawi teh mai nia sawi tha teh mai nia awle Khati zawng kha ni phawt teh se zanin tan chuan tiraw bye bye ang aw zanin ah en hman an awm takin duh leh kan upload ang a maw aw bye bye umm vawiin hi Sunday zan 2025. A thusawi awi lo i awi lo chuan i awi lo chuan tun atanga kum 19 na i rama ruah sur lo anga i si fai vek mai dawn. Umm le bye bye vek ule kan lo lang leh vat ang.